Rambuai laia inkahna nasa leh vai sipai an thih tamna pawl ber chu Ṭawi Zokhawdai, Ṭawi Kurung an tih bula inkahna kha a ni awm e. He kurung hi Ṭawi khawmawng lam KMI te khaw kalna kawng bul maia awm niin Ṭawi khua aṭanga hnai te a awm a ni. He kurung hi Sanghnih Pakua kum khan ka han fang ve dap tawh nghe nghe. He inkahna thleng hi chutih lai sangkhat zakua 67 a khawm ve loa la awm Maite khaw mipuite leh Mizo sipaite ruahmanna nia vai sipai hovin an ngaih avangin Maite mipui chungah an tuan tak vak thu a ni. He mi tuartu zingah hian Maite khaw thenawm Hualtu khaw mi mi thenkhat Maite khua khawm a nih ve loh avanga Maite a chho te an tam avangin Maite leh Hualtu khua a lang tam deuh dawn a ni. A kim changa sawi hman a ni dawn lo va, a tawi zawngin kan sawi zel mai ang. Rama buai dawn khan mnf in 1965 October thlaah mipuite ngaihdan la turin Aizawlah Special Assembly an ko va. Ṭawi tlangbuar vel khua aṭang pawhin kal an awm ve hlawm a, chung zingah chuan mi hriathlawh tak James Dokhuma te pawh chutih laia a awmna khua hualtu aṭangin a kal ve nghe nghe. An kalkhawmna tura an kalkhawm hnu chuan Mizoram kal dan tura an ngaihdan eng eng emaw an sawi hlawm a. Nakinah chuan zawhna hun leh eng eng emaw sawi duhte tan hun an hawng a, Pu James Dokhuma pawh chuan a ngaihdan te a sawi ve nghe nghe. Pu James Dokhuma zawhna chu Pu Laldenga chuan, Hei hi chu keiman kan chhang teh ang. Hei, thingtlang atangin mi tha ram hmangaihtute in lo kal a, min sawi thaih ti lo ula, Independent kan puan chuan kan ram chu thim hnuaiah kan awm dawn a ni. Ka ngaihtuah thin a, tunah hi chuan nunau leh tarte chu tui takin an la mu thei rih a. Independent zalenna kan sual chuan sipaiin min rawn bei ang a, ram hnuaiah kan tlanchhiat te a ngai ang a, keinin kawrruam hmun biru te kan chuang a, anni tlangkhai nuamah awm hmun an khuar thung dawn si a. Chutiang buaina chu kum sawm tawrh inhuam a ngai a ni. Kum sawm hnuah chuan khawvar eng emaw chu beisei la tih lam hawiin mipui rin loh dan daihin thu a sawi ta mai a. Mahse, hemi hnu hian Independent sual chu an ti tlu ta tho a ni. Ram a buai ta. Zoram buai chu kum 1966 March ni khat chuan a intan ta a. Mizoramin zalenna a sual avanga lo buai ta kan ni ber. Chutia ram buai a han intan dawn ta mai chu rin aiin a nghawng a lo na daih mai a. Zoram dung leh vanga mipuite chu an mang a ang ta hle mai. Kum 1967 kum tharah chuan Aizawl leh Lunglei inkar tlang dung khua leh an chhehvel khua zawng zawng te chu khawmna tur khua an ruatah chuan khawm an lo ni ta. An pian leh murna hmun, mahni in leh lo leh chhungkaw kima hlim taka an lo awmna hmun, an u leh nau leh an chhungkhat, an pi leh pu, an fanu leh fapa, an u leh naute lu an lo phumna hmun chu engtikah nge an luah leh dawn tih pawh hre phak lovin hnuh lui ang dawr dawrin an awm duhna khua pawh ni hlei lovah khawm lui an ni ta. Khawkhawmin an thinlung a nghawng zia chu Mizo hla phuah thiam Suakliana'n khawkhawm hla a lo phuah atang hian a chiang awm e. Sawi tawh ang khan he mi kum hi chuan Maite khua chu khawm an la ni ve rih lova, Maite khaw thenawm Hualtu khua chu Mawngkawn khua nen Baktawngah khawm an ni a, Baktawng bul lawk Khumtung chu Tlungvel lamah an khawm thung. Chuti chungin Khumtung khaw mi thenkhat chuan Baktawng lama chhoh an dil a, an phal ve mai bawk a. Khumtung chu a khua anga an chhoh loh avangin a khua ang tak chuan Baktawng khuaah chuan Hualtu, Mawngkawn leh anmahni Baktawng khua nen khaw thum an awm khawm a nih chu. Khawzia leh nunphung in ang lo tak tak te tih luihna a khawm an han ni mai chu lungrual har viau awm e. Thenkhat chu khawmna atanga tlan chhuak lehin ramhnuai lamah an tlan chhe bawk a, camp te an siam a, chuti ang chuan camp chu hmun hrang hrangah an nei a, chutah chuan tam vak lovin an awm khawm ve thliah a. Hetih lai hian tlangval tam tak chu ram leh hnam chhan turin Mizo sipai ramhnuai mi kan tih mai atan an inpe an involunteer a. Hualtu mipa zingah pawh mi engemaw zat chu Mizo sipai atang an awm a, Chung zinga pakhat Pu Sangliana leh Pi Chawiliani te fapa Lalsiama chu Baktawng awm lai chuan Mizo sipai a tan ve a duh a, a nu leh pa chuan an remti vak lo khawp mai a. Siamte, kal lo mai teh, nang beri kalin engtin nge maw kan awm ang le? an ti a. A kal tur chu an ngai ngam lo va, kal lo se an duh tak meuh a ni. Mahse, Lalsiama rilrua hnam hmangaihna ril tak intuh tlat chu khap daih mai chi rual a ni si lo. E, ka nu, ka pa, min ngaihtuah reng reng suh u. Ka nun, ka hring nun hi ka ram tan ka hlan ve hrim hrim duh. Ka thi dawn emaw, ka dam dawn emaw, ka ram tan ka pen chhuak ve hrim hrim dawn. A tul chuan ka ram tan hian ka nunna hial pawh hi hlan ka huam a ni. Kal lo thei ka ni lo, a tih tlat avangin chelh theih a ni ta lo va. Chutichuan, unau zinga a u lam, nu leh pa thachhang dawltu ber tur Lalsiama chu a thian Mizo sipai atana inpe dangte nen chuan an hmangaih em em, an ram, an Mizoram tan pen chhuakin an kalna tur lamah chuan an chhuak ta a ni. Hualtumite Maite khuaah an chho then. Hualtumite zinga khawmna awm ve lo thenkhatte chu Thelret kai kem an tih mai a an awm laiin Baktawngah volunteer ho leh vai sipai an inkap an ti a. He mi avang hian Baktawng boruak chu ralmuang dawna an hriat tak lo avangin thenkhat chu Baktawng atang chuan an tlan chhuak a. An sawi dan chuan sipai thinrim chu nunaute chungah tuanin an khawm a, an vu chiam mai a, sipai khawmna lama kut tuarte chuan chak zawk ang mai hian mualzawl an pan dawr dawr mai a ni awm e. Tam tak an tlan chhia a, mahse boruak a daih hnu chuan a then chu Baktawngah chuan an kir leh tho a. Chung sipai ho rum thaih thenkhat te erawh chu Thelret kai camp-ah chuan an tlan chhe ve a, a lo awm sa te nen chuan Thelret kai camp-ah chuan an awm ho ta a ni. Mahse, biru an ni a, thil engkim an mamawh ve tho mai si a. Ramhnuaiah chuan chhungkua ve meuh mamawh chu a kim thei si lo. An awmna chu nuam an la ti rih viau nain khawkhawm ve loh maite khuah an chhoh chu a ngai ngei si. Engemaw chen chu chhungte leh hmelhriatte bela mi ina an awm a ngai dawn a, chuvangin mikhual ni mai tura mi khua chhoh chu an hreh a ni. Thla khat vel an awm hnuah Maite khuaa Good Friday hmang nghal turin an chhoh ta a. Khuaimual Camp Heng hnu hian thenkhat chu Lenchim leh Hualtu inrihna ram bawr vel Khuaimual mawng Camp-ah an phei leh a. Chu hmun an thlen chuan a lunglen thlakin a boruak a nuam an ti ngei mai. A ram leh ngawpui tuma la tlawh pawh ngai zen zen lo a ni a. Ngaw hnuai chu a thelh hun mai a, ram pilril a ni a. Ngawpui tih takah chhunah sava leh nungcha dang hram mawi tak takin a awi a. Zanah te chuan chep chan tamin an ri nuaih nuaih mai a, nunna ti hlimin rambuai avanga rilru nguite rilru a ti parh thar leh a ni. Chutih lai boruak i pik thlak tak mai a, chutianga rilru tihlim thei tur nungcha hram mawi Pathianin a lo ruahman chu an tan vanneihna thil thlawn pek tih loh chi a ni lo. Mana lei tur ni se tunge lei zo ang le? Tha lai a ni a, thing lian tak tak te chuan zungthlar hraw pui pui leh phenghlai pui pui an nei hlawm a, an zungthlar leh thlar inkar awl zau nuam tak mai chu riah run rem nan chutih lai atan chuan duhthusam a ni hial awm e. An buk chung atan chuan thing lian pui pui zar dei duai te leh an hnah te chu a tawk em em a, buk hran siam a ngai chuang lo. Mipa leh hmeichhe dinhmun hi a inang lo a, hmeichhia te hi an mahni nih phungah mipa te tawn ve loh leh hriatpui ve chi lem loh harsatna neuh neuh nei an nih avangin mualpawng hmun rem laiah an mutna turin hnahchhawl an vit hual ve a, chutah chuan thlamuang takin zanah an mu ve thei a ni. Upa in Sawmthahniah pawh vawikhat lungngaih a awm an ti a, chumi let chiah chuan lungngaihna boruak pik mup karah pawh hlimna a lo tel ve thei tho a lo ni. Helai hmun hi Mizo tlangval rual thenkhat ten vai sipai hlauhawm tak te laka hima an ngaih a ni ve reng a. Ram a han buai atang hian mihring ral lo hlauhawm zia a hriat chian hle niin a hre pha ten an sawi thin. Ram a han buai a, loh theih lovin tlangval rual ten tun hma zawnga an la pal dar ngai loh Ṭawih tlangaw, Saza tlangaw leh ngaw dang te an pal dar a. Chung hmunah chuan sakei leh sahlauh awm dang te an hmu zet zut a. Mahse, a hmutute zingah chuan kan hlau khawp mai han ti reng reng an awm hriat a ni lo. Khuaimual camp-ah pawh hian Nula ho mutna thlang lawkah an ek ina ek rawn tlan sapui a kal fo a ni awm a, chu pawh chu hlauh tak tak thu sawi reng an awm hriat a ni lo. Thing tuah tur lahin nula te pawh thui tak tak an kal darh a, chung hunah pawh chuan an hlauh chu sa ni lovin, sa ral ni lovin mihring ral vai sipai ho bawk chu a ni. Eng dang mah an hlau em em lo. Pu Taia, Ngurvuana. Bak tawnga an khalh khawm hnu lawk chuan ramhnuai mi lama hotu ten Pu Taia an tih Pu Ngurvuana hualtu khua chu khawchhak lama lehkha pawimawh keng turin an ruat a. Zanah chuan hualtu khaw rauhsan tawh chu kal tlang a tum a, meichher chhiin puan dum tial a bat a. Hualtu khaw chung sikul tlang an tihah chuan meichhem an awm a, tlangval ho niin a ring a, a pan ta a. Hualtu pasal tha bawk he fanu awmna kawn bung kawn a thlen chuan sipai hoin an lo hual reng mai hi a lo ni a. Sikul tlang lamah chuan an hruai chho a, chuta meichhemtute chu tlangval ho ni lovin sipai ho lek chu lo niin. A lehkha ken chu an hmu ang tih a hlau em em mai a, an hmuh chuan thah ngei a ni dawn hmel si a. Engtin nge ka tih ang aw? a ti rilru a. Chutia inngaihtuah neuh neuh lai chuan zirtirtute pal hungna thingtuai insi lo deuha hungah chuan pal hrul chu a hrut chho a, a puan chu a bat hnuang a, a puan phenah chuan eng emaw ti tiin a paih thei ta hlauh mai a, lawmawm a ti khawp mai. Sikul tlanga sipai mai chhemna hmun an thlen chuan an hotupa chuan tunge a nih a han zawt ta a, ani chuan a sawi a, chutah khawia kal tur nge a nih a han zawt leh a, ani chuan a sawi leh a. Park tawng atangin bawng zawn tuma lo kal ka ni a ti a, permit a neih leh neih loh an han zawh chuan a neih thu leh thian pathum an ni a, permit pakhat an inṭawm thu a sawi a, chuan permit chu a thianten an kawl angin a sawi hlauh a. An hotupa chuan, Heng laiah hian kal kal tur a ni lo, ka sipaite ka dah thluah asin, let leh la, naktukah i thiante nen chuan in permit kengin hetah rawn in report leh ang che u, in thian ho chuan mei eng deuhin chhi ang che u, a ti a. Chumi hnu chuan chhim lam, chhingchhip lam hawiin a kal ta a. Hualtu veng thara kel kham bula Saizika te in hmun bulah chuan a meichher chu a vaw thi a, chuta tang chuan khuang thei tui an tih kham kara riak turin a kal ta a, sipai lakah chuan a him ta a ni. A hnua sawi dan chuan khang sipai hote kha rual lung lam atanga lo kal an ni a, an rawn kal pahin lenchim leh maite te pawh an tlawh a, chhan mumal nei lovin mi pahnih chu an than ringawt a ni awm e. Chumi hnuah hualtu khua an lo kal leh niin an sawi. Chutiang taka an sul hnu a rapthlak laia Pu Taia him hlauh mai hi a van nei hle a ni. Hliam tuar khawngaihthlak te. Sawi tawh angin rambuai lai hian Pu James Dokhuma chu hualtu khua in leh lo leh nupui fanau neiin a awm a. Ram a han buai chuan a ram mu ve a. Chutia a rammu chu March ni 14, 1968 khan Tuivawl dunga ser lui chhuah vai sipaiin an kap hliam a. Tuma bawi sawm loin zan hnih leh ni khat lai mai hliampui tuarin a awm a. Vaneihthlak takin a thih hmain vai sipaiin an rawn hmu ta a, a hmelmate zarah a dam khaw chhuak hlauh thung a ni. Bawi sawm lova a awm rei em avangin a hliamte chu a lung hman hial a ni. Tuma bawi sawm loa hliampui tur nan chuan zan hnih leh ni khat chu ni tam tak aiin a rei zawkin a hriat ngei ang le. Tin, Pu Saizika chanchin pawh hian rilru a khawih khawp mai. Ani hi a nupui fanaute nen tuikhawh thlamawng, hualtu hmun doram, tuikum kam kemah ramhnuai mi thenkhat nen an khawsa ve a. Chuta tang chuan 1968 April ni 24 vel kha a ni awm e, khua ei tur ri lo zawng turin a chhuak a. A let lehlam chu Hualtu Presbyterian kawmthlang lamah a kal a. Chu chu vai sipai ten ral khat atangin an hmu hlauh mai a, an ral sai ta vak mai a ni. A kiu ruh an kah tliah sak a, a khaw bul leh a ngal rekah an kap hliam bawk a. Hliamna tak tuar chungin sipai hlau bawk siin hmanhmawh bak lengin ramhnuai pik karah chuan a tawlh lut zel a. A nupui fanaute awmna a pan a nih chuan vai sipaiin lo um zui ta se a pawi thui dawn lutukin a hria a, chuvangin kem dang zawngin khawhar takin a vak rak rak mai a ni. A hliamte chu nain chawlh hahdam mamawh hle mah se a tulna chuan a tir chhuak lo thei si lo. A hliamte chu enkawl loh leh sil pawh sil loh a nih vang chuan a lo rimchhe tan ta hial a. Rilṭam leh chau tawng khawnga ni thum leh zan thum vel lai mai ramhnuai khawhar taka a vah vaih hnu chuan vanneih thlak tak maiin Bengchat rama Thanglawr Camp a thleng hlawl mai a. Chuta awmte chuan an lo bawi sawm vat vat a, a hliamte chu an han buaipui ta a, a thisen leh a thawmhnaw te chu a inchar chual mai a, a uih hum hum tawh mai a ni. Mahse, Kema mite chuan leinat tak leh ten miah lovin Mizo takin a hliamte chu an buaipui ta a. Chumi tuk tuk leh emaw ah chuan Troy tlang chhip lam ngawril lai bengchat lui hnara Lallianzuala puk, Troy puk tih te pawha an sawi ve mai kemah an insawnpui ta a ni. Helaia Troy puk an tih hi Troy puk lar tak hmun tha rama mi hi a ni lo a. Heta tang hian a nupui fanaute an zu hruai a, hlim leh lawm takin an inhmu ta a ni. Nungdama an han inhmu leh chu lawm avanga mittui tlak hial pawh a awl awm e. Chutia chhungte nena an han awm leh thei chu a lawmawm a, a hlimawm dawn tehlul nen buaina dangin rawn tlak buak lehin lungngaihna chuan a la kiansan ta chuang lo. Silai mu avanga hliam a nih avangin vai sipai an lo kal chuan ramhnuai mi ah ngaiin an man a hlauhawm thei dawn a, chuvangin a nupui fanaute bulah pawh awm hlei thei lovin ramhnuai lam hlira a chet tlat a ngai a, hualtu Opui ramah te an awm a, a chang chuan Opui kem chu a ralmuang tawk lova hriain chhunah pialthleng pialtlepah te an tlan chhe chet leh rih ren rawn a, mahse tlai lamah chuan Opui kemah vek chuan an kir leh a. Chuti reng reng a awm chu a ngai thin si a, a buaithlak dan a thuah hnih thuah thum hle a ni. He mi hnu hian Maite lamah an chho ta a, Maitea an awm lai pawh hian vai sipai an rawn hnaih dawn chuan ramhnuaiah te an thuk ru fo bawk, mangan thlak tak a ni. Pasal tha pakhat a her liam ta. Hualtumi Maitel chho zingah Pu Sangliana te chhungkua pawh kha an tel ve a. Pu Sangliana fapa Lalsiama chu Baktawnga an awm laia Mizo sipai atang a ram leh hnam tana a nun hlan duhtu a tul phawt chuan a nunna pawh chan huam kha a ni. Tum khat chu Lalsiama chu Maitea a thiante nen chawlhni hmang turin an haw hlawl mai a. Chawlhni chuan a thian Mizo sipai dangte nen arte talin hlim takin hun an hmang ho va. An thenawmnu Liandawli pawhin an ar kan chu a ei ve nghe nghe. Chumi hnu chuan ramhnuai lamah an thian za ho chuan an liam leh ta a. Tin, Hualtu atanga Maite chho zingah James Dokhuma nupui Tichhuanthangi te nufa za pawh an tel ve a, an pa ber erawh chu rammuin hmun dangah a awm kan tih tawh kha. Tum khat chu Maite-ah sipai an rawn kal a, Tichhuanthangi chu an rawn man ta mai a, zinga man an ni a, chhingchhip lamah an pheipui ta a. Tlai lam darli velah Maite khuaah chuan a lo lang leh ta hlawl mai a, A sawi dan chuan khatia an kal kha tuikum thlen dawn velah chuan an ngaihthah em em mai a, an kalsan a. Chutih lai chu remchangah hmangin tuikum atang chuan a let leh ta ni awm tak a ni. VC ten Pi Chhuani a rawn let leh tih an hriat chuan a lam turin sipai ho pawh an rawn let leh ngei anga a tan a him lovang tih ringin thlawhhma lamah an thuk ru ta a. VC te rin ang ngeiin a tuk zingah chuan sipai ho chu an rawn lang leh ta hram hram mai a. VC ho hnenah chuan Pi Chhuani an lo hmuh leh hmuh loh an zawt a, anni chuan an hmuh loh thuin an lo chhang a. Chutah sipai ho chuan, Chuti a nih chuan a fanu Zosiami kan hruai leh mai ang an ti leh ta tlat mai a. Chu thu chu Zosiamin a han hriat chuan a tap a tap ta mai a. Sipai ho chuan Zosiami kalpui tur a thian tur zawng rawh u an ti leh ta a. Maite VC Khamkunga te chuan Zosiami thlamuan turin a thian Pi Chawiliani fanu Laite thian sawmrual vel chu Maitea Vaisap awm mek hnena kal turin an ti a. Vaisa bula an han kal chuan Zosiami kalpui turin an lo man chet a, Chhingchhip lamah an hruai phei dawn ta. Lai te an hruai dawn hma zanah hian Pi Chawiliani chuan thil mak tak mai a tawng a, a mumang ni pawha a hriat chiah loh hian a khum bulah palianpui mai a lo ding a. Vai sipaiin i fapa Vanlalsiama'n kap hlum a lo ti a. Chumi hnu chuan chu thu chuan a ti mang ang ta em em mai a, a ngaih a tha thei hauh lo mai. Zingah te chuan a va han hreawm tak em a ti a ti mai a, a chhungte hnenah zan lama a thil tawn chu a hrilh vek a, Siama hi vaiin an kap hlum a ni a ti a, a tap a tap mai a, a thinlungah chiang takin a thi ni a hriatna a rawn awm tlat mai a ni. Chutia nutlingpui mai tap tap ta chu an thenawm khawveng te an lo tlan khawm a, a thil tawn an hre ve si lova, sipaiin a fanu lai an hruai tum ni tak a nih chiah avangin chumi avanga tapah an ngai a, lai te chu eng em ti lovin an lo haw leh mai ang asin tiin an han thlamuan dawn a. Pi Chawiliani chuan. Lai vang a ni lo, Siama hi vai sipaiin an kap hlum a ni, tiin a thil tawn te chu a lo hrilh a. A chang leh, A mak mang e, heti ang em em hian Siama hi ka la ngaihtuah ngai lo asin mawle, te a ti a. A chang leh, Hei ha, hui ha, a ti leh ringawt thin a. A mang ang chu a vei tawn sek mai a, a van ruai ruai a. A pasal Pu Sangliana chuan, Pathian zarah dam takin kan la hmu leh em em ang a lo ti chuai leh raih thin bawk a. Ani pawh ngaihthat lohna engemaw tak nei ve hmel hian a lang a, mahse mipa a ni a, a chhungrila ngaihthat lohna awm ni awm tak a lang chu a sawi chhuak ve lem lo. Chu mi ni chuan James Dokhuma fanu Zosiami tawiawm tur chuan Pi Chawi leh Pu Sangliana te fanu lai te thian rual chu chhingchhip lamah vai sipai te chuan an hruai phei ta. Pi Chawi te chuan rilru nawm lohna thuah hnih nei chungin an fanu lai chu an thlah liam ta a ni. Chhingchhipah hian zan khat chu an va riak awm e. Vai sipai te chu tleirawl ho hruaia chhingchhip lama an kir leh vek avangin chu mi tlaiah chuan Mizo sipai thenkhat chu chhawrtui kawng lam atangin Maite-ah an lo lut ta dam dam mai a. An chhungten hlim takin an lo hmuakin an lo dawngsawng a, Lalsiama pawh a nau Lalhluni ten a hmel hmuh nghakhlel tak chungin an lo hmuak ve a, mahse a hmel hmuh tur a awm ve ta hauh lo mai le. Mizo sipai Maite lo lut zinga mi Pu Vanthuama chuan Pu Sanglina te chhung hnenah chuan Siama chanchin in hre tawh em? a han ti a, Pi Chawiliani chuan hlauthawng takin Enge ni, kan la hre hleinem, han sawi ta che a lo ti thuai a. Siama chungah thil tha lo a thleng ngei dawn niin a lang ta. Hlauthawng tak chungin Vanthuama thusawi tur chu a ngaichang a. Pu Vanthuama chuan a han hrilh ta a. Thentlang ramah kan awm a, kan awmna bul deuh lawk chu thlawhhma a ni a. Thlawhhmaah chuan kawng a kal tlang a. Chu mi kawnga mi lo kal tur lo thli thlai chu kan duty chhan ber a ni a. Zing tin duty tur kan inruat thin. Siama pawh chutah chuan a duty ve a. A duty tuk ber kher chuan sipai an lo kal ta hlauh mai a, a van duai ta a ni a ti ta mai a. Siama thawmhnaw a rawn hawn te chu a han phawrh a, a kawr zakah te chuan vaimim chhawn te chu a lo la kai liam mai a. A rilṭam lutukin ral pawh hlau zo tawh lovin vaimim chu kekin a zak zeh ang a, chutih lai tak chu sipai ho chuan an rawn kap ta angah ngaiin a nu chuan ṭah hla a chham a, a ṭap ta tlawk tlawk mai a ni, a khawngaihthlak ngei mai. A thlakhlelh ngawih ngawih leh thlahlel ngawih ngawihtu a nu leh pa te pawhin an chelh din theih loh khawp a, a ram leh hnam hmangaihtu theih pa tawpa a ram leh hnam tana a hun zawng zawng hmang ral thak duh a nu leh pa in Siamte kal lo mai rawh, nang beri kalin engtin nge kan awm ang an tih pawh a, e min ngaihtuah duh suh u, ka nun hi ka ram tan ka hlan ve hrim hrim duh, ka thi dawn emaw ka dam dawn emaw Ka nun hi ka ram tan ka hlan ve hrim hrim dawn. A tul chuan ka ram tan hian ka nunna pawh hlan ka huam a ni. Kal lo thei ka ni lo ti tlat khawp a, a ram hmangaihtu chuan a vang lai takin a hmangaih em em a ram tan a nun hlanin a lo mar tar ta a ni. Lalsiama hian thang leh thar leh chhuan lo awm zel turte tan a nun a hlan a ni a, a chhuan awmin chawimawi tlak a va ni tehlul em. Maite a awm chhung hun eng emaw ti lai chuan sipai te hi Maite ah an kal thin a, chumi avang chuan volunteer ramhnuai mi ho chu thlawhlai thlamah an tlan chhe thin a, chu an tlan chhiatna thlam pakhat chu kawnah khaw lam hawi a sak a nih avangin kalkawng pawh a lang thui thei khawp mai. Tum khat chu volunteer ho te Thlama an awm thup laiin thlam lam pana mi engemaw zat lo kal thluai thluai hi an hmu a, a then chuan tawnzau var te pawh an ha nghe nghe. Kawng chu a lan thui em avangin anmahni an lan chian tak tak hmain hlat taka an lo kal chu lo hmuin thlam atang chuan an lo thlir reng a. Tute tih hre lova an awm hnu chuan a thenin sipai niin an ring a, thenkhat chuan an Mizopuite an nih an ring thung a. Chutia an inhnial laih laih lai chuan min lo nghak ru ti ri ni awm tak te an hre ta a, mahse chu chuan sipai an nih leh nih loh chungchanga an inhnialna a ti bang chuang hlei lo va. Inhnial reng renga an awm lai chuan an rawn hnaih chilh ta hle mai a, an han hmuh chian meuh chuan vai sipai ho lo ni lekin hmanhmawh takin bak lengin mei kawh tak meuhin an tlan darh ta huk mai a, lo mawng lama kawng kal tlangah chuan an tlan ta hlawm a. An inhnaih chilh tawh nasa mai si a, hlauhawm thiak thiak tak a ni. Lo mawngah chuan kawng peng a awm a, chuta pen hman loh chuan um zel chu an hma bak a ni mai. Thenkhat chu kawng kawiah chuan an tlan ta ngei a, an beisei ang ngei chuan an him a. Tawi khawpa Pu Lalnema erawh chu a kawi ve hman lo va, an um bing ta nalh mai a. An man ta em lo nain an man teuh viau zawng a ni ngei ang, amahna sawi dan chuan. Sipai ho chuan min han man teuh khawp a, min ṭham ṭhelh thuak thuak a, ka bum zak zak ṭhin. Ka sam chhawl lengah leh ka kawrah te hian min man thawi thuak thuak a, vanneih thlak tak maiin ka bum leh zauh ṭhin a, a tawpah chuan ka him thei ta hram a ni, a ti a ni.